Football khawvelin Kaka tia a hriat lar, a thiamna bakah a hmelthatna leh a mize entawn tlak tak, Kristian sakhua zuitu a nih a lantir hreh lohna te fakrawna awm thina hi a hmingpum chu Ricardo Izecson dos Santos Leite Aka a ni a. A nau Digao khan a u hi a ko thiam chiah lo a ni awm e, Kaka tih hian a ko tlat zel a, chu chu a tawngfiah hma tak tak lai mah ni se, He a nauina a kohna hi pu zuiin Kaka tiin koh a ni zui a. Hei hi khawvelin a kohna hming ni zuiin vawi ni thlengin Kaka tiin chhinchhiah a ni zui ta a ni. Kaka hi kum 1982 April ni 22 khan Brazil rama Federal District an tih Brasilia-ah a lo piang a. A nu hi Simone dos Santos niin Elementary School-ah zirtirtu a ni thin a. A pa Bosco Izecson Pereira Leite hi Civil Engineer thin niin Chutiang chuan a nu leh pa te hi hlawh pangngai tak nei an ni a, an chhungkua pawh chhungkaw pangngai tak, harsa em em hran lo niin, a nu leh pa te hian rilru nei takin fate tan tiin an nupa hun bul atangin sum leh pai mumal takin an khawl bawk a. Chutiang chuan nu leh pa hmathlir thui tak nei kiangah Kaka hi a sei lian a ni. Kaka hian kum sarih a tlin chuan an chhungkuain Brazil khawpui changkang zawk Sao Paulo-ah insawnin An khawsak phung an siam rem tel bawk a, school pawh kal tan tawhin chutih rual chuan Brazil rama naupang zawng zawng deuh thawhin an tui chilh. Football chu a tui hle bawk a, a nu leh pa te pawh chuan an fapa tuina lam chu hriatthiam sakin school kal pahin football an zir tel tir a. School a kalna ah chuan activities an neih hrang hrang zingah Kaka hian football atangin hriat a hlawh hmasa ber a, classroom chhungah lehkha zir kawngah langsar pawl ni phak loin Activities dang tam zawkah langsar pawl ni phak lo zel mah se, football-ah na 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 chuan a theihna a sangin a thiam viau a ni awm e. A school kalna chuan an local youth club Asville-ah football nasa zawka zir thei turin an dah lut miah mai. Chutah chuan Kaka hian an local tournament-ah a team hi final a hruai thleng a. Chutih lai vel chuan an chenna khua a club lian ber mai Sao Paulo FC, Brazil club tha chuan en thla mekin local tournament-a a chet that zual em avang te pawh a ni mahna. Tournament an khelh zawh chuan Kaka chu an hnenah football zir zawm turin a sawm tak tein an sawm a, Kaka pawh chuan hnar phal bik lovin Sao Paulo hi a zawm ta a ni. Hetah hian football zirna tha zawk dawng chhoin hma pawh a sawn ngang mai. Mahse kum thum chauh a awm hman tiin kum 18 a tlin kumah harsatna lian tak a tawk a, swimming pool-ah che sual palhin chu chuan a hnungzang ruah harsatna siam sakin na takin a inhliam a, football a khelh chhunzawm thei loh mai an ring hial. Mahse vanneihthlak takin chu a hliam chu a dam ta thung a, amah hian sawi chhuakin, Pathianin min ti dam a ni, a ti chhuak hial. Tichuan kum 21 January thlaah khan first team tan a inlanna hmasa ber match khelin Hemi kum hian match 27 atangin goal 12 a khung a, attacking midfielder goal khung thei tiin mite chuan an hre lar zual hle. Hma sawn chho zelin kum 22 ah an ram tan Bolivia lakah a match hmasa ber a khel a, hemi kum World Cup ah an ram hi a champion pui nghe nghe a nih kha. Hetia a tan la chho em avang hian football khawvel level sanna hmun Europe khawmualpuiah chuan Kaka hming hi a ri lian tawh hle a, 23 khan khawi club ber nge a zawm ang tih inrinchhiak ngai khawpin club lian tak tak atangin sawmna a dawng nasa mai a. Chung zingah chuan heti hun laia Europe-a team tha ber te zinga mi Italian club AC Milan kha a zawm a, a manah Euro maktaduai riat point panga vel an seng a ni. AC Milan-ah hian a che tha nghal hle a, insiamrem nan hun mamawh hran loin team-ah player pawimawh leh rinrawl, attacking ti hmuhnawm bertu a tling chho hial a. Kum 28 kum tir lam khan Milan-ah hian a contract nei lai pawt sei zuiin hemi tum hian khawvela footballer hlawh hnem ber a ni ta hial a, kum khat chhunga a hlawh hi dollar maktaduai 12 niin chhut a ni. A hun lai chuan a tam hem hem hle. AC Milan-ah hian a hun pum hman zawh mai a hreh loh thu sawi mah se, kum 29 khan sum lama tla chhe mek. A khelhna AC Milan chuan ui chung chungin Euro maktaduai 65 in Kaka hi Real Madrid-ah an hralh a. A hun lai hian Zinedine Zidane tih lova player man to ber a ni hial. Milan hi sum lamah tla chhe lo se an that loh tur thu sawi chhuah te pawh niin hei hian sum lama tlak chhiat pawizia a entir chiang hle. Milan hian an player tha ber an chan phah a ni. Real Madrid-ah hian a hlawhtlingin a ropui zui hle a, nomawi tam tak chawi zuiin player tha ber ber te nen inkhel hmuhnawm tak min hlui thin a nih kha. Hemi hnu hian 23 khan AC Milan-ah kir lehin Kum tam pawh a cham hman ta lo. Inbiakremna in a contract an ti tawp zui leh a, Orlando City-ah North American Major League Soccer lamah a kal ta kha a ni a. Hetah hian chawimawina sang a dawng leh nual a, heta tang hian an ram club Sao Paulo-ah loan ten khel chhuak lehin Chutianga hun a hman chhoh hnuah chuan kum 2017 December thla khan football a chawlhsan thu a puang ta a ni. Kaka hian kum 2007 a FIFA World Footballer of the Year chawimawina a dawn khan ti hian a sawi a. Professional player ni a, Sao Paulo tana khelh leh kan ram tan match khat chauh tal khelh hi ka chak em em thin a ni, a ti a. Mahse, Pathianin a beisei aia nasa leh sang zawkah a dah ta a ni, tiin he a thusawi hi an chhunzawm sak a nih kha. 2007 ah khan FIFA World Player of the Year a thlan a nih bakah Ballon d'Or chawimawina a dawng bawk a. Italy-ah a tum hnih nan Footballer of the Year-ah thlan ni bawkin AC Milan Player of the Year-ah te thlan a ni bawk a. Club bakah mimal anga chawimawina a dawn nasat ber kum a ni zui ta bawk. Kaka hian a vanglaiin ram leh club tan nomawi lian tham chu a chawi kim hle a. Football khawvela player hlawhtling ber te huangah hmaih a ni tawh ngai lo. Hei bakah hian Kaka hi khelmuala Kristian sakhua zuitu langsar ber tih ngam a ni a. A khawsak dan a chet velna te chuan khawvel puma Kristian te fak rawn a hlawh tirin ngaihsan a hlawh zual tir nasa hle a. UEFA Champions League-a Liverpool an hneh ṭuma a jersey hnuaia a hak I belong to Jesus tih inziahna phei kha chu tun thleng hian football khawvel chanchina sawi hlawh ber pakhat theihnghilh tawh ngai loh tur a ni zui ta hial a ni. Hei bakah hian Jesus loves you tih inziahna te pawh ha chhuakin a thiante pawh a sem ve vek a nih kha. Chutiang chuan footballer zingah Kristian sakhaw zuitu langsar ber tih ngam a ni chho hial a ni. Kaka kawppui hi Caroline Seliko a ni a, kum 15 leka upa a nih laiin hetih hun laia Kaka kum 20 a upa nen an intawng a. Hetih hun lai hi kum 22 kha niin Caroline hi school naupang nula hre tan kan tih ang kha a ni chauh a, Brazil rama awm ve ve mah ni se mel tam tak kar dana awm an ni a, inhlat hle mah se an kara hmangaihna chu a nghing ve mai mai lo va, an duh ang pawhin inhmu ngun thei lo mah se chung harsatna te chuan a then hrang thei lo. Chutiang chuan tleirawl lai hmangaih an tih ang khan rinawm takin an awm chho ngar ngar a, hun rei tak an inkawp hnuin Italy lamah Kaka a kal khan Caroline hian a bialpa awmna kohhran zawmin Kristian tha tak ve ve ni mah se, kohhran khat ngei zui turin a bialpa kohhranah a inpe a. Kum tam tak an inngaihzawn hnuah kum 25 December thlaah khan Virgin ngatin mipat hmeichhiatna laka fihlimin thianghlim takin nupa ah an insiam zui a, khawvelin a fakin entawn tlak a ti em em a nih kha. Caroline nen hian fate pawh an nei ve tawh a, chhungkaw hlim tak niin chutiang chuan chhungkaw nuam tak an hmang chho a. Mahse rin loh takin kum 25 khan Kaka leh Caroline Seliko te hi an inthen thu khawvelin a hre ta thut a nih kha. An inthen thu hi social media kaltlangin tarlan a ni a. An inthen chungchang Kaka an a sawiah chuan an nupa hian inthen rem ti ve ve in inzah tawn tak leh mahni privacy inhriatthiam tawn sak em em chungin hetiang hian thutlukna kan siam ta a ni tiin a sawi kha a ni a. Mahse a nupuiin a sawi ve thung erawh a danglam hret. Mipa a lerh chuan a nupui tan hlawhchhamna chhinchhiahna a ni tiin a sawi ve thung a. Kaka hi a lerh ve zeuh a ni awm e. Tichuan a kum leh 2016 December thlaah Kaka hian Brazilian model Carolina Dias nen an inkawp thu a tarlang a. Dias hi an nupa inthen chhan bera ngaih pawh kha niin hetia an inkawp hnuah hian an pahnih hian Brazilian footballer Lucas Moura te inneihna ah te an tel dun a. Chutiang ang boruak karah chuan 2016 kumah vek khan a nupui hlui Caroline Seliko khan Brazilian sumdawng hausa Eduardo Scarpa nen an inkawp thu a tarlang ve a nih kha. Tichuan kum 2019 khan Kaka hi Carolina Dias nen hian inneiin fa pawh an nei tawh niin tarlan a ni a, chutiang chuan chhungkaw thar nuam tak a din leh mek a ni. Kaka unaupa hi Rodrigo Manuel Izecco dos Santos Leite a ni a, Kaka pian hnu kum thumna kum 1985 October ni li khan lo piangin Digao tia koh thin. Kan video tir lama kan sawi kha a ni a, Kaka ang tho hian Brazilian professional footballer thin niin central defender angin a khel thin thung a, ani pawh hian football a chawlhsan tawh a ni. Kaka hian football a chawlhsan hnuah UN ambassador te niin World Food Programme lamah a inhmang a, UN ambassador a ruat a nih lai hian a hun laia UN ambassador naupang ber te pawh a ni hial a nih kha. Chutiang chuan midangte tan thil tha tiin A hun hi tha takin a hman chhunzawm ta zel a, infiammi entawn tlak ber te huangah a hming hi dai tawh lo turin a siam a ni. Kan video tlip nan a hlawhtlinna chan te leh a statistic thenkhat tarlang leh ta ila.